Heidi bungana thil maka chhozel atuk le zinga Sebastian and Mr. Asara kongka ava khonzo nu loka hian kongka merik alo rile a Sebastian and kongka ava khon chuan mipano pang pakhat darbin thekkeng biak in chhonga Heidi hruai tu kha ava muhlol maya enge idua tinan zota Clara muturin kalau kalani ka poisa ba a atia chuno pang chuan dot a soi ani ringin athil soi omji a hriat thiam lo thu Sebastian a chuan a hrila ma semi pano pang chuan atilui ve tlat mai sia atopa chuan nimin lama Heidi leng chuak thilti ani aring ve ta a mi pano pang chu lekha chherna pindana chuan alu tirta a Miss Roten Mary chuan a omna pindan atangin lekha chherna pindan atanga darbin thekri lo chuak chu a hretheya lekha chherna pindana lo lu a thil mu chu makati kher mai mi pano pang top niknekin Heidi le Clara ngai thlak tura darbin thek alo tum a mu chuan topro top ngal vat ro aron ti tuara mi pano pang omna lama akal phei lai chuan chuatami engemaw hi apala azuk en chuan le a hlau zawng tak mai thil dum deuh lam hi a kebul loka chuan hmuta satela lo ni azuang ta zok maya a orol topin Sebastian a auta chul maya ani chu kongkhar phena nui zalutukin alo om ve thunga in chung alo lu chuan Miss Roten Mary chu thutthlenga alo tlusop reng to a khano pangle aran nungkha pai chuak ngal vat ro alo ti tuara Sebastian na chuan mi panau pang chu pon lama hruai chuaka ari moiron tuma wang chuan poisa tlem hi a pe boka Clara le Heidi chu Mr. Asara chuan alo zirtir le mol to a Miss Roten Mary po an zir that le that lo en pui turin a om ve ta zela relo te a Sebastian na chu alo kir le a bom lian zet mai hi Clara ron pe a tuine mo kong kabula an lo da a Clara ta tura an pe kani thu te a soi boka bom chu Clara ina han hon chuan zote no te an lo zuang chuaka in chung chu zote chuan an khat ta nuai maya pakhate te in an ron zuang chuak zela an tlan kuala athenin Mr. Asar ke kortlang te an se vela athen chu Miss Roten Mary pon fen tlanga te an lon boka pindan chung chu arita nuai maya Clara la in alo hlimpui phiana Miss Roten Mary ve thung chu hlawina tre chu la tiny ti le Sebastian te chu a ko chel chul to maya anni chuan aboma anda lut le a in chung pindan lama chuan a zote dang pahnih te nen chuan anda bota a chuta le Miss Roten Mary chuan Heidi lam alo hoi sawa Adele hai nang ang mi molutuk tan hian hremna pakhat chi a om theyang pindan thim chunga bak le sazu te nen da khom chu ila om dan phung hi hrethiam thei deuh ma na atia Clara chuan alo chang vata khongai takin kapa holo ngak phot ro alo thleng trep to thowa thil om dan engkim kalo hrilang ti dan tur chu hrethiam mayang alo tia Miss Roten Mary chuan Clara thu soi chu a hnial ngot thei bik lo ti a hria a chan chu tiang thil vela wang chuan Clara po ril ru hre om takin a omani ti Mr. Sesemanan a hriat chuan a thin rim hle don tlat ani chu wangin Miss Roten Mary point arem ti velo thei talova ma se apa lo ho khuna ani point thil om dan chu ka soi ve thowang atia Heidi chuan enge ati diglo reng a hrethiam chuang lova hreom ero chu ati hle a amu chuak boxi chuan anin hlataka om chu a suang tu aneu newa Seseman ne na hekna ni reilo te hnuwa Mr. Seseman po alo thleng ve a in alo lu ve le Clara ava mu ma sabera Clara chu pom chungin angai thin je thu a hrila
chuta abul lok alo ding Heidi lam chu hoin chibaya buk ve a Heidi ne na chuan Clara nen an lo in kom that thei lo te azota Heidi chuan alu bu ngau pa in Clara chu thian thatak ani thu alo hrila Mr. Seseman chuan hlim mel tak khian chawa ei kham huna alo kal le tur thu a hrila choina pindan Miss Rottenmary in thil engkim mai fel thlapa lo rem na lama chuan akalta a thut nu reilo te tangin an om pui nu chuan ni reilo te chunga thil om dan te chu a hril ngal mola Heidi chu naupang boi pui om tak ni a hriat thu te asoya ma se Mr. Seseman chuan Miss Rottenmary mi zia a hriat chian em awangin chu nu thil soipo chu angai thathadu vak lem lova a top lama chuan Heidi chu arilru po kimchi lo ni hiala a hriat thu te a soikai ta zel maya Mr. Seseman chuan a hmalama an ompui nu in a thil soite kha angai ursun vak lo na in tuna a thil soi chu adang lam ta dai mai a thil soi chu adik ani chuan Clara tan po a hlo om thei don tlat ani Miss Rottenmary ngai dan hi a pompui vak lo wangin ama nge in Heidi chu han biak chin le trulin a hreta ani Mr. Seseman chuan a ei kham wata a tho san ta daya le khachiana pindana Clara be masaturin a luta ma che Heidi alo om ve wangin reilo deuh chung chu engtia ti tur nge a han ngai tu zoka a thian nu om ve reng laya a chanchin soi chu Clara tan po anuam lo theya Mr. Seseman chuan tui suak turin Heidi chu atir ta a tui thiang hlim mo Heidi chuan atia nie tui thiang hlim nie ati ve maya Heidi chua vele a thutna chu a fanulama potnain a kutte han chul saka te chuan zaidam o takhian ran nung te kot thler te rimoi chungchang te le Heidi omdan zong te chu sei turin Clara ne na chuan atia Clara chuan engkim a hril fia veka a soizo meu chuan a pa chu hlim em hian anui ta hoka chuti ani chuan thon ho ila phal lo ti na ni mo ila ning lo mo atia Clara chuan teu lo mai ka pa Heidi lo om china hian thilmak tak a thleng to a om ve hi ka hlim pha em mani ama chanchin tlangan om lai ngai nom tak le apu chanchin te min thril thina sin atia chuta Heidi lo lut ve chia Mr. Seseman in tur tui thiang hlim no khat lek la turin tui khur lama alo vakal dai mai ni in Heidi chuan Clara le apa hne na kalkonga putar ngil nei tak mai tunge ani le engwanga tui chu walangi ani ti te lo zot tu a mu thu hrila chu pa chu nui moi tak rang ka chak khai diat lian tak bun tiang holania Clara chuan ama en kol tu doctor ani ti a hre thei ngal mai a tui in tur ringot chu tiang chen an zon sak thu a thian pai na hriat chuan engtin tak nga yang mo ti ngai to in Mr. Seseman chu anui varvara chu ti lai chuan Heidi chu ala om zel thei tur thu Miss Rottenmary ne na a hril nga la mi pa ngai tak ni a hriat thu te le Clara tan po thian thatak ani arin thu te hrila chu ba ka englai po aduat tak en kol tur ani thu a soitel boka in chunga zong te ne na chuan anu Clara pi elozin thuai tu thu te a soi boka api in aron tlo don ti a hriatin Clara chuan om ngai na po a hремang lova api chanchin a hriat ang chu Heidi a hrila abula om anom dan tur te a soya api lo thlen don ni chuan Heidi po a phur em maya api chu a mu tira tangin Heidi point angai na ve ngal maya asam truak to kirchiat mai le amit menga tang chuan khungoi na hmel a mu a api point Heidi chu angai na hle ani
Miss Rotten Mary chuan thalo takin soima se Heidi chu no pang fel le ngai nat om tak ani ti api chuan a hretlat ani alo thena tangari lo te ya Clara chun muthlanin Heidi chu kom tu reng reng nei lovina om thina ni ti api chuan a hre chuak thuaya lekha alazir box si lo chu api chuan alung kham ta hle maya anti dan chu a hriat thiam zong ani lo pindan hnuai lama Heidi chu ko thla a milema en puita a chun laia kom tur a han nei ta le milem hmunom tak tak api ina en tir te chu Heidi chuan nuamati khop maya ma se an milem ena chuan phaizol thing dup mai kele biram te tlatna aveng tu naupang te om nen chuan a keu chuaka Heidi mitui chu atlata zoi zoi maya an in angai nat em te petira le apu te tuna hlataka om te chu a hriat chuat tirani api chuan amit tui te chu alo hru khul saka engwanga le ka chhiar la zir lo nge ani ti te azota petira poin na satakin alo zir tir to thina ma se athiam thei chuang lova chu wangin atan po ti ngai na om lova arin thu Heidi chuan a hrila api chuan athiam thei nge tur thu le zir nge tur adu thu a hrila an milem en laia mun hring dup mai le ran rol om te chan chin chu chhiar thei a chak le chak lo te azota Heidi chuan a han ngai tu wanga chun nuwa khohar taka om lain chu tiang le khabu te chu han chiar thei sela nuam don hle in a hria ani cholkar khat lai om tak nuwa tu khat chu Mr. Asara Khan pitari chu abiak lok theim ti aron zota pindan chunga chuan lo lu turin an hruaya lom takin chibai te lo buka Mr. Asara chuan thilpui mo tak mai soi tur kaneya thil ti thei lo kha alo thei ta Heidi le kha chhiar thiam to asin athiam thei tak tak po kalorin lo te lul nen atia pitari chu anui varvara chumitlai chuan milim bu kha Heidi a peta a Heidi chuan phaizol chanchin te chu Clara chhiar sak ve thunga hlim taka le khachiar a han thiam ta ka chuan Mr. Sisemana in lian puya ompo chu ako har thlak lo ta sota tuna zong he kholian taka hian thian kom tur lo nei ve ta ani pindan noi zo ka chuan le khabuda khomna lian pui a oma then khat chu alian lutuka a then la Heidi tan hriat thiam har sa tak tak ani loma ma se a chhiar ve thiam tok po atam tak om tho ani chonulama hian api chuan ale khabu chhiar lai chu a chhiar zo le zo lo a zot zia thina alo chhiar zo to chuan pindan hnuai lama a kai thla a chhiar le tur an zong dun thina tlai lama Heidi chuan Clara le api hriat turin a chhiar sak thina a chang phei chuan ring takin a chhiar chuak thak thina ni a thian nu in le kha chhiar alo thiam ve ta chu Clara polo mem ema tuna chuan le khabu mangin thil tam tak ante dun thei to don ta ani le khabu tam tak po chhiar ma se api na pe kha Heidi chuan angai nat ber ani renga a chhiar thina a pindana uluk takada na chiama chuan ada tha thina a omna tlanga a hole huna grani ala chhiar sak ve don ani Mr. Asara point tuna chuan Clara azir tir po azo thokhat to a Heidi chhiar alo thiam ve ta ka wangin hun chu akal duak tamaya Clara le Heidi chuan zirle zel chakin zo na zo tur hi an nga em mai ani a chang chuan chhiar har sa deuh lai te hi a ria chhiar turin Mr. Asara chuan Heidi chu ti thina a han chhiar thei hi chuan alom ve em thina le kha chhiar chuan Heidi ko harnan satakin nembok ma se tlanga an in le apu angai to na chu are tak tak thei chuang lo amilem bu han kewa phaizol hring dup mai tele kel tlalai te a hmu hian anom na hmuna hole ati chak zual thin ani